Vawiin hi November ni 19 2024 thawh leh ni a ni a. Vawiin chhun khan Seling khuaah thil rapthlak tak mai a thleng a, Pi Lalchhandami te in chu thuneitute thupek angin nawr chhiata thiahsak an ni a. He thil thleng video viral entu zawng zawng te rilru a nain thuneitute demna a nasa hle mai a. Awle, thuchiang zawk kan hriat theih nan Seling VC member Pi Sangte-i kan biakna kan ngaithla ang a, chumi hmain Pi Chhandami te in an nawr chhiat lai chu I han thlir hmasa phawt teh ang. Vawiin hi ni 19 November 2024 a ni a, tlai hmun hi seling a ni a, hei lai in kan hmu kan hmu hi sawrkarin thu pek angin thiah tur tih a ni a, compensation engmah an la lo a, hei a neitu an kai chhuak mek a, thuneitu lamin an rawn kal a. Chhiah tur tih an rawn ti a khawtlang hruaitu te VC leh yma mhc pawh an zuk kal a za tih vak ngaihna awm lo a inkhawih thlak hle mai tin bungrua an thiar chhuah sak a compensation engmah an pe lo a chhiah tur an rawn ti a hian an chhiat dawn ni mai a thuneitu te an rawn kal a hetah hian an awm deuh vek a thuneitu te pawh zin mi chuan kan hre deuh fur ang lai kual hi seling tuikhur kual bul kawng an lak. An sawt kat tak kha a ni a hei lai in hi a nia heti lamah hian thuneitu te a ni a saw lampangah sawn thenkhat compensation la tawh hriat tha duh lo. Kawngpui nek ran te an awm laiin hma lak a ni chuang si lo a sorkar atangin kawngpui te pawh tet phah a nimahsela compensation la miah lo te ti hian an ti leh a ni a ngaihtuah chian chu ngai khawp mai hei tunah hianin tuna an kaih mek saw saw lai tap saw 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 a cheng mek a an nu leh pa in boral tawh a an unau hnih sawn an awm a an fate an awmpui a. Cyclone Remal avang khanin kawmthlang hi May thla vel khanin tuihaw khan a hawrh deuh vangin a unau dangte chu khi lampang seling kawn lampangah an awm a ahh an upa ber saw ti hian a cheng a in nghak hian a cheng hrih a sawrkar lam tang leh thuneitu lam atang chuanin special case a ni a ah compensation te pawhin lak hunah an hriat theih ang an ti a ni mahse hei vawiin ni ah notification pe lem loin sawrkar lam atangin ah thuneitu te an rawn kal a tih an hriat turin an rawn ti ta a ni a ah khawtlang lam tang pawn tih vak ngaihna a awm lo khawp mai a ti lampang saw theitu te an ni a. Vel vel. Kan police te hian hei kan police te an ni a hei an rawn kal a rawn thawk rip khawp mai. Heng ho hi bungrua a ni a khi in neitu ber tap reng mai a ni ngaihtuah sak ang an tia ngaihtuah thei si lo a compensation hi an hriat ta a ni a. Ti an thiat dawn a ni a compensation pakhat mah an la lo ni tihian an thiat lui sak dawn a ni a rilru nat thlak khawp mai thil hi chu a fair lo thin a ni then compensation tam tak an la a in thiah ngai lo te ania then compensation la hriat tha duh lo kawngpui la nek ran te an awm laiin thu nei tu ten hma an la em chuang lo a nimahsela vawinia hei compensation la miah lo an thiah sak dawn a ni a compensation an la lo ni tih an thiah sak lui tho a ni. Khi lampangah khianin company lam leh DC atanga lo kal te an ni a company mi leh sa leh DC atanga lo kal te an ni a mite khi In neitu a ni a tichuan tap chu a inti reng mai a ni. Rawmawl var eng sawn ei tunu a ni a aw ka lak na hi a hnung lampang saw eng deuh a a lang fiah thei lo deuh a bungrua an thiar chhuah sak a hianin in hi an thiah sak mawlh mawlh mai a ni tihian khawnge a kal ang tih pawh ngaihtuah chuang lo a thuneitu ten an thuneitu thuneitu te atangin thianna order kan hmu en tia an rawn thian mai a ni kalna tur chu khawtlang lampangin kan ngaihtuah sak tawh mai ang a a tul angin V C te nen pawh chu ni se hetiang tur chu ni lo deuh a ni rorelna chu rual khai lo deuh a ni. Anmahni hi Siling khaw chhung lam atanga Champhai Road a kal a, tuikhur hmasa ber kawng chhak tuikhur zawn taka in te khan ni ta. Tuikhur lian deuh va thlen phei hma a hmasa ber kawng chhaka te reuh te tui fim tui deuh awmna kha khami kawt chiah te khan ni ta. Saw tlaiah a va kual ta tuikhur pahnih dang a la a va la awm ta. Khami kawng kual kha an paih ta. An in hmun atang khan khu tlaia uadi bul tak Tuikhur kual rawn inthleh chhuahna takah khan kawng a chhuah tawh dawn avang khan an in atanga chhuk thlak kha a sawt tlatna tur ang chi kha maw kha kha a awm a ngai ta. A tir khanin nia ih kan khawchhung hi hei compensation kawng zauh tur hianin an rawn khawih nasa em em a, eh an compensation ah khanin nuai riat leh tlem kha a rawn chhuah avang khan anni inhmun bo vek tawh bawk si ih Enge nu leh pa nei tawh bawk si lo, unau te awm an lo ni ta, ei chawp tak tak dap an lo nih ve vang hianin in hmun thar lei tur khan compensation khanin in hmun a ti to tawh bawk si. Ih in hmun daih tur pawh rawn chhuak bawk si lo, chutah enge sak lehna tur pawh kan nei dawn lo tih khan an sign duh lo ve nih chu maw. Chuan Ih speaker te pawh khan an rawn enpui a, e hei chu awm lo an tia reassess tur khan hnih nga vel chhuak tur ang khan an rawn theih tawp khan hma an rawn la ta. Kei ngei pawh hian DC ah te pawh ka kalpui a ni e an tia an khawngaih lutuk a, mahse an reassess na kha a rawn la chhuak tlat lo a central lam atang hian maw? Chuvang chuanin anni DC lam tang kha chuanin kawng hi company lampang hian zawh vat an duh tawh vang hianin ih eng nge DC lampang an lo zun rawn nasa ve tawh ta, DC khan in chhiat tur khan an rawn ti ta, mahse a zat tur hriat si lo a lo inchhiah rih ngawt a, nuai riat chin chhuak chauh a lo sign ve rih ngawt a, a bak a chhuah tawh loh khan hlau ve a ni, in hmun neih in nei tawh lova awm khan hlau ber. A chhan chu pawisa chu nuai riat kha tam an ti lo lo, a tam an ti ve reng. Chuti nih leh rual chuan in hmun nei chuang si lo mi in luah a, naupang te te la nei ve an ni ta. Khat mi in luah ringawt chuan pawisa chu hei ei chhung a lo rei lo a, khatia awm khan hlau a ni ber mai. Chu chu an Chuvang chuan an chhiat duh lo ta. Chuan chhiat tura order pawh kha a rawn chhuak a, a rawn an chhiat duh lo ve zel a nih chu maw? Chuti zat chu ni se tih figure kha tunah te chuan compensation ah khan nuaih riat leh tih tih kha a figure a rawn kal mai a. Tun tun chu chhiat tura an tih hnuah hianin engmah a figure kha a rawn la kal thei tlat lo a, chuvang chuan an sign ngam bik lo a ni ber mai. Umm, ni e, sign chi pawh niin ka ngai lo a, tin ah khami ringawt ang chi kha chu in hmun dang pawh lei dawn ta se, nuai riat khan an hmu ngem tih zawk hial khan dawn lo a, ceiling ah hian maw nuai riat man kha a awm lo a tawh a, chuan a bakah anmahni khan in kha an din thei tawh dawn lo ta hrim hrim ta, entir nan sawm sawmthum te hnih ngai sawmthum te chu rawn eng lo se ih Pangngai tak kha la sak ve leh theih mai dawn a, 75 tih a in hmun an lei kha chuan maw? Umm umm umm. An chhungkaw member kha min han hrilh leh teh a. An chhungkaw member hi pali an nia maw? Umm. Puitling pahnih leh naupang pahnih an nih chu. Umm. Chuan an nu leh pa te in an Nu leh pa te in an rochun kha nia. Umm. Chuan an nu leh pa hi an thi a, an unau pahnih tuna an inah khan an thi tawh bawk ta maw? Umm. A ni tak chu a, an lainat awm tin eizawng eizawnna lamah pawh chutiang chu an la nih laiin khatia han an han chhuak ta chu an lainat awm hle mai a, khalai kha khawtlang leh emaw hian an thlavang hauh dan te a awm ngang lo nge enge khalai han intih chhiat sak tawp lai kha hriatthiam a va har ve mawle hei midang tam tak pawh hian an sawi a. Yma khawtlang tang rual leh VC lama tang te pawn helai te chu dan dan a awm lo mi mawn le tih te hi tam khawp mai a, khalai kha enge Seling khawtlang boruak hi le? Vawiin an rawn kal hun kha maw? Chu chu keimah hi ka awm chat lo avang khan an rawn kal hun hi a chhun deuh hlek tawng a, an rawn Police nen an rawn kal tih tawp kha ni mai a, hei kan Aizawl kal min rawn phone kha ni ta maw? Aw aw. Ih ka eng loh lova mahse an kal ve ngei a, inkohkhawmna khatia lo dan tum em em kha awm chuang lo mahse chu ka thlen hnuah chuanin Magistrate pawh kha ka be tho a, ka pu hei An chhungkaw dinhmun chu hei hi nia i hre vek a, pawisa chhuak zat pawh kha ka ka hrilh tel vek tho nih chu a hi a eng nge thu lo kal tawh kha ka hrilh vek tho a. Chuan a nih chu tia hei an tan thing khawlin a nawr chhiat chuanin umm thing zai pawh rangva pawh engkim a chhe dawn a, chuvang chuanin ih a mipui zawk hian kan chhiat anga I chutiang tur chuan min tihsak rawh ka ti tawp mai nih chu. Heta lo dana lo intih mup mup ang chi kha chu kan lo ti lem lo. Aw aw aw. Chuti chuan tikhan JCB khan an han thuai ta, khami bak kha a thuai zel nge mihringin in hriat ta, an hriat ta? Thuai zel lo e chu ka ka thlen chuan a hma lampang kha lo nawr hek tawh ta maw? Chuan Magistrate lo kal kha ka be ta. Chuan i intiam thei em a tia, a ti mai lo a ni e chuti nih te chuan khutam atang chuan thiat turin order min pe tawh si a, ih kan thei lo a ni a tia mahse khatiang kan han sawi dun khan chuan a rawn phal ve leh ta, chuan a hnuah kei chu ka kalsan ve leh ta hnatlang Uaimi lampang atang khan hnatlang an inko a, hei hmanraw dah fel tur khan maw? Chuan keini meeting dang kan neih leh vang khanin kan kalsan ta, mahse hnuah min rawn phone leh a, ka va kal leh ta, chuan ka zu kal leh chuanin i intiam thei em? Ih buaina te lo chhuak palh ta se an tia, e kan khawtlang chuan khatiangin mi kan ti ve ngai lo, a hnathawk te pawh kha eh hetlai police OC pawh khanin min ti tho a, ih intih palh te pawh Vai te te nia hnathawk te pawh inkhawih te hi hlauhawm a kan ti a an tia e khatiang kha seling in kan ching ve ngai lo ih kan inti ngai lo kha kha chu ka tiam ngam cheu ka tia keini chu mikhual dawng thang kan nia maw seling hi chu kan kan dawh thei ve lutuk tiang lamah hi chuan maw chuti nih leh rualin anmahni kha kan zu khawngaih lo lo kan khawngaih lutuk mahse Buai rup rup ang hian kan ti ve ngai lo nih chu maw? Tichuan a pui berah chuan a chhan berah chuanin compensate tlawm lutuk chuta bakah belh tum ang khan an sawi a mahse an belh chuang si lo figure a awm chuang si lo tih kha ni deuh ber. Khut lam atangin an rawn ti dawn tih kha ni reng a aw kha kha ni deuh ber mai. Aw belh belh tur ang chuan tawngkam chu an hmu a. Aw aw. A figure awm lovin. A figure la awm si lo. Lai tak khan ni khanin a riat leh tih chauh awmah kha chuan an sign ngam bik bawk si lo a maw? Aw aw aw. Tichuan vawiinah khan tikhan an han ti chhe ta chu ni a, ni e, yma leh tlawmngai pawl ten an han seng hawi sak a. Tichuan anmahni khan thenkhat sawi danah in luah sa an nei tih te ni mahse khati khan bungrawn thiar chhuak chawp bawk si lai te kha eng nge? Aw, ih maw? Cyclone Remal khanin an kawmthlang kha lui kawr a ni ta maw? Aw. Kha khan an kawmthlang an in lampang kha tuna an. I nge home pipe vel an phuh, home pipe angin a home pipe chiah lo i tui luan kawr tur khan an siam a ti chu cement hian an chhung ta maw in thlen hma chiah i chhe tawh compensation la tawh khami te kawmthlang kha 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 khami an siam mek lai khan cyclone Remal rawn kal khanin an an ram lampang kha rawn hawrh ta vak a nih chu tui kawng an siam lo englo bawk nen khan chuvang chuanin i kha kha an ban kha in khai tur kha a u a upa ber chhandami la awm te khan an hlau lutuk kha a tukah khan i an piah ami te pawh kha an chhe tho ta i khawtlang kha kan hnatlang tawp ta an insawn chhuak a a hlau a kha mahse ngai ber kha I e kan in hi chhungkua kan lo luah nia i ka hlau lo a tia a chhuak ve ta lo a nih chu maw? Amah te khan a la awm char char a, chuan hetah chhandami awmna te an pu te an pu te niang chu khami te in hnuaiah khan an awm rih ta maw? Ngai ber kha chhuak ve lo ta. Chu theih chhung ka awm dawn chhungkua in nu leh pa te nen kan lo awm na nia tun chuan a nih tur ang a ni tawh a, khatiang em em kha ni tawh lovang tih khanin a chhuak ve duh lo. Umm umm a nih tak chu nu leh pa ro pawh thih chilh huam khawpin hmun hlauhawmah pawh tikhan a awm chilh a nia a nih tak chu. Tichuanin Pi Sangte engtin nge tikhan an han ti chhe ta sia A pawisa han insawi hmuh leh eng emaw tih kha boruak a ni ringawt bawk si, engtin nge hmalak tum dan te a awm em a, khawtlang ang zawng emaw VC emaw ka tih ang zawng khan engtia tih chi nge niang le? Ka hrethiam mai lo e, a VC ang te kha chuanin kan sitting te kan sitting ah te chuan kan sawi chhuak ang a maw, sawi chhuah te chu. Theihtawp te chu kan chhuah pawh ka ring ve a, a sorkar lam dawr tur pawn maw? Naktukah hian YMA hianin ih vawiin khan tlai lampang a nih tur vang khanin a chung an thiat zo a, naktuk lamah hian hnatlang an ko a, an seng hawi sak dawn a maw? An khawngaihthlak hle mai kha, an tap rawih rawih leh nghal a, tin nu khatiang ang mai kha an chhungkua dinhmun chu an sawi ang kha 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 ni mai bawk sia. An lainatawm hle mai zanin te phei chu engtin nge an rilru na te pawh nge ngaihtuah pawh ngaihtuah ngam lo khawp a ni tawh an tih chhiat lai te kha ti khan an hmu reng bawk sia a pawi hle mai a. Chu chutiang chuan Pi Sangte a tawp nan it mai ila sawi duh i neih ka ring a hmawr bawk nan tawngkam hnih khat i sawi dawn mi niang? E a, a ka duh chu sorkar lam pawh hianin i a 25 30 vel tal kha i sorkar lam atang pawh hian compensation kha hmu ve ngei se ka duh a, hmun tha i in tha an neih ve theih ngei nan kha kha compensation kha tlem lutuk lo kha ni ve se tih kha ka sawi sak duh a ni deuh ber mai a. A chhan chu anmahni atang hianin chhuak leh tur awm tawh lo, ei khawp tawk tawk i thawk an nih ve tlat avang hian maw? Umm chu chu ka ka sawi duh ber a ni mai. An hmuh tur ang thlap a, sawr eh speaker te pawhin an rawn sawi a, khang vel ang tal chhuak thei turin an tih ang ngei khan khatiang ang ngei kha rawn chhuak ve se tih kha ka sawi duh a ni mai maw? Umm chu ni e, in hmun lei baka sakna tal an nei lo chuan an tan tih ngaihna a awm lo tih a chiang a. Aw Pi Sangte i chanchin min han hrilh a, kan lawm hle mai a kha Pi Chhandami te chhung kua pawh kan lainat hle mai. Awle, tikhan thil awm dan leh chanchin chu tuna kan ngaihthlak tak ang kha a ni a, thenkhatin side B lam a awm ve ngei ang an ti a, mahse side B lam chu a awm lutuk hmel loh niin a lang. Hetiang taka inneitute luah lai bungrua thiar chhuah sak a, tap hawm hawm khawpa innawr chhiat sak hi Mizoramah hian thleng tawh tak maw? A rapthlakin hmuh an hrehawm tak zet a ni. Pi Chhandami te chhung hian in dang tha tak an neih theih ngeina tur compensation petu te hian pawisa pe ngei rawh se, an phut zat hi pe ngei rawh se tih hi kan duhpui tak zet.